nu chang to pakhat chu basa chuangin alungai mel viau maya ril rulama hreom nana satak tor mel pu in a mel chu a hlim lo viau maya nu tling vasudai ni in ram hnuai pil rila chuan bas din tirin a chuk ngal vata ram ngolam chu panin a taksa a chak lo viau maya ani na taka chuan a thi hun a ngak ani ber mai pavalai pakhat hariat chu lo lang ve in vai doctor hrakim chu apana nupui a hmu thu hrilin angai thin zia thu chu an hrila doctor chuan inupui chu I hmu lovang a boral to alom tia changin haria hi putar ado ro to ania doctor chuan pona chu puin emaw nu afni chuan alo ngaka haria chu hruai ho in anupui chu an meka vasudai chu lo boral to in avap chu ganga lui lama haria chuan pai adua nima sela ahlat ema wang chuan afapa sancha chuan ganga lui lama chuan apa haria akal theilo tur thu chu an thrila pa ber chu lung oizan lo ma se afapa thu chu a oyangai ti in hria in hari tenu pa chanchin hi kan thlir ho don ani zana niya sancha chuan apa diary chu muchuakin engchienge injia khriat tum chuan an chiara anu le pa te chuan eng har sat na nge an to hriat tumin apa diary chu a chiar tran ta ani kum somni pakhat lai liamta khan haria le vasuda ichu nu pani in an fapa sancha po no pangchum chiap mai alania hari chu azin bowa wangin kumnga lai aron ho to lova nu ber vasuda ichuan an fapa chu en kolin apasal chunga chuan engchiange thleng a hrelova han ngai vendan vak a hriat lowa wang chuan haria chu aron la ho vele mayang tia in hnemin harsa takin afapa chu a en kolve ani vasuda ichuan hotel changkang taka na thok thinin atai ma thei viau maya annu fa in en kol na tur chu thok chuak ve zelin a hmelin azir boka an hotel nei tupa araf pon du sak ve hle in vasuda ichu meltra ati thei viau maya pasal pomlai nei mani se meltra hi chu an meltra reng ani ber mai arafa chuan vasuda ichu arum ti fai tir thinin kamuthil lai chuan mirom kai tho thin su ti in an hrila vasuda ipo chuan an pu thu chu oi ve hle in ngai zong ang chuan a en big lova arafa ero chuan vasuda ichu meltra ati ema wangin afa pane na choma chak ani ber mai vasuda ichuan apu arafa room bula chuan kang meya chuak ti chu hria in security lampang chu a hril ngal vata security ho chuan arafa chu changam lovin vasuda ichuan invane phlom ve tia hrilin an pu mu hi lai chu kai tho tumin a room lam apan ngal vata an pu chu han mu in kang mei chu alo chuak mi lova an pu chuan a thian thatak pakhat bia in kan ruah man nakha akal tluange katnuaya na thokta hi amin chan an lo tum reng hleinem meiche pakhat vasudai chi amin ngai tua omti in an hrila arawa chuan anaute chu hawin vasudai chu lawm thu an hrila lawm thu hrilnan dubai lama ka hotel kan tlo don ye o idu chuan hlo thazok nein I thokmal don ye tia hrilin na thazok pek chu an tuma vasudai chuan zin chhuat chu chak veu ma se afapa in enkol tu dang anei lowa wang chuan zin san theih anei lo thu an pu chu hrilin alo mandon tur chu alo nara arafa po chuan lo hrathiamin vasudai chu ho antuma hotel na thok pakhat chuan ifapa kha police lamin an mandaya ni otia hrilin vasudai chu amang ang viau maya manmo takin police station lam chu apan ve ngal ani vasudai chuan police station thlengin athin rim viau maya assistant commissioner chuan I pasal taxi driver anga ingai kha taxi driver ni lovin terrorist sania American journalist palilai atha awangin mantumin kan zong me kani mi atha lai video po mu tur a omti in vasudai chu an hrila vasudai chuan makti hle in a pasal chu mi thadu turang chi ni hian a hre theilova commission
sonar chuan I pasal chu alo ho emaw aron khol che ani chuan min ron hril nga langa yang min hril lo chuan in nu fa chunga engpo thleng se in vui thei lovang ti in an hrila vasudai chu hril hai ve hle in a pasal kum nga lai ron ho to lo chu angai tu athar viau maya terrorist ani chu ring lo ma se police lamin dot an hril aring si lova a pasal chu muwa thil om zia hriat achak ani ber mai hun kal to lo lang le in haria chuan nupui vasudai bana chuan tatu chut sakin a hming chu an ziaka haria hi nupui te control tlat ang chi khani ve in nukhongai thlak vasudai chuan a pasal chu angai tu lo thei bik lo ani vasudai chuan afapa chu pomin amuthil tira a pasalanu chuan haria hi terrorist ani tak chuan pasal dang nei ma academy lo chenia otia hrilin vasudai chu an hnem ve a vasudai ero chuan ka theilovang ka pasal damlai renga pasal dang lo nei chu thilti chi ani lo tia changin pasal dang nei tumna chu ala nei big lo ani vasudai chuan arafa chu mu in Dubai lama zina na tho ngal chu adu thu an hrila arafa chuan engzo na ma zot boilovin vasudai chu Dubai lama chuan zin pui tumin a hotel changkang taka chuan thlen puya na tho tir nga la tum ani arafa chuan Dubai thleng masa in a hotel changkang taka chuan thru in a hun kal to chu angai tu kira ano panlai chuan re thei ve hle in anu rohini chu zai thiam ania hotel pakhata chuan zain a in lo thina zan khat chu arafa hian anu zai chu lo en ve in security lam chuan pona an the chuaka anu chuan ron boi pui ngal vatin boite hotela hian ron kal to su o fanei to kani ti an hriat chuan zai turin min chhor du to lovang ka zai theilo chuan ei tur kan tla chamma yang ti in afapa chu an hrila rohini hi apasal chuan arafa pailaya kalsanin mania khovel machon turin apasal chuan atlam bosan daya afapa chu mania en kolin an thu soi chu rohini zai pui thin jivan chuan lo hria in a khonga inu fa viau maya jivan hian na thatak nei thinin zu a in na sat ema wangin a hna atanga ban ania rohini nen hian in ngai zongin rohini hian a hodona hotela ei tur le zu chu ru chuak thinin jivan tan a hon sak thina zan khat chu security chuan man chuakin rohini chu an hau shapa jivan chuan lo chanin kut an tuara araf chuan ano panlai chu ngai tu chunzom du to lovin anu zaina hotel nei thin tu pa chu a hotel chopa lei mai chu anap thina eng ang po in re thei thin ma sela tuna chuan mi hausa le hlotling tak ani ve to bok vasudai chuan Dubai lam chu panin na a tho that ema wangin apu araf chuan aram dang hotela na thok tur chuan adua India a hlo ai tam a hlo dona wang chuan vasudai po phur ve hle in airport a chuan nailai chuan alo muaka arafo chuan an hotel lampan ngalin araf chuan a thlir ning theilova vasudai chu thlian nu mani se meltra ti hle in du sakpo atum viau maya zana chuan vasudai chuan afapa chu video call a bia in boarding school a chuan alu tira araf chuan lo thlir ve rengin ano panlai hun angai tu kira anu in a en kol thin lai khangai tu chuakin vasudai tanu fa chu a thei to patran pui atum ve bok araf chu aruma thru in a diary a chuan vasudai ming chu an ziaka Kolkata lama meeting poimo tak anei dona wang chuan India lama akir le ngain a hole ngala vasudai chuan a hna chu thok chun zomin a thopuinu hne na chuan arafa hi a local ngunem ti in an zota a zonu chuan thlakhata voi ni local changte aneya nima sela a boido chuan thlali dana te a hmel kan hmu ve thei chau thin ti in an hrila hlo thazok nei tur vasudai chuan an pu omlo ma se taima taka hna tho chu atum ve bok
Arafa chuan Vasudha itsu khola ron bia in kan group thlaka khan email a fi lo awangin in selfie zoila I thlak min ron thon mai ta che kama mo tlati in an rila Vasudha itsuan sak chungin thla chula in ala thangun view maya IG filter nen chuan thala in an pu chu anui na thlak chu an thona Araf chuan filter tel lo po in email thania filter nen page chuan van chung dula in ringota lawm tia sapin Vasudai thlak chu an bia a mi ho sa ton to Arafian pasal pomlai nei Vasudai chu angai zong to khop mai Araf chuan Kolkata chu thlengin anu zai thina hotel chu apana hotel nei tupa hna chuan a hotel lei saka du thu hrilin chupa chuan alorem tilova he hotel hi kapa atanga kanin ro chun ania chuti maya hral thei kan ni hleinem tia changin Araf chuan I poisa du za soila ka peyang che ani lo chuan itlak chiat nan ma kala anga hotel chu soilo ko thlera kut do turin in sung ko in ka siamang che ti in an rila hotel nei tupa chuan Araf chu hlawin a hotel chu a leitira Araf chu London lama azin ngai le in Vasudai chu angai tu ve renga London lamzin chu thulin Dubai lama chuan akal le ngala Vasudai chu mu in ano panlai chanchin chu hrilin kanu nen in chanchin hi a in ang chi asin tin an chanchin chu a hril veka Araf chuan Vasudai chu a hmangai thu chu an hrila min nei du ani phot chuan nang le ifa pa hi hlimna na sa tak ka peyang cheu tia hrilin Vasudai chu an hnaya abana ta tu chu mu in Vasudai pasal chu ala thilo ti hre chuakin Vasudai chuan Araf chu engtin ma chang thei bik lo ani Vasudai chuan Araf chu bana lekha pe in India lama kira tum thu chu an rila Vasudai hotum chu zuin Araf chuan engwang hotum nge ini ti in an zota Vasudai chuan ke chuan na kadua nang chuan nom chen nan bak min du lo tia changin anu nena an chanchina hrilpo a oi lo thu chu an rila Vasudai chuan pasal pomlai nei chunga uire chu a theilo thu a hril bok Araf chuan lo hrethiamin India chuan ka thlang che nima sela dot ka soilo zia I du chuan mun pakhat kan tlo phot don ya tia changin Vasudai chu norlui atum bik lo ani Araf chuan Simla lama Vasudai chu hruain anu Rohini chu an hmupuya Rohini chu lo zain a pasal dam lo chak lo tak chu a enkol topa Vasudai chuan Araf chu mi thatak ani ti hria in a fapa mutur chuan an kala Vasudai chuan a fapa chu hmu in anin ngai viau maya Araf chuan haria le Vasudai in thena lekha chu lo ti fel sakin Vasudai po chuan a pasal chin hriat lo wa bo chu thren mai adu to a Araf nen chuan nun tharman mai chu tum to in Araf nen chuan khumpui an kaya uluk takin anin stratut veta ani Vasudai chu an ina ho in anin chu alo nok nuai maya ludru an ti chu hrethein khum hnuaya chuan biru an ti a hria a film khur taka en lai chuan mi pakhat mulnga do hi ron chuak thutin Vasudai chu chemte in an tina chupa chuan haria ani thu hrilin Vasudai chuan a pasal bota chu a hmule a haria chuan aril tramzia thu hrilin Vasudai chuan ei tur engma alo kollova dora vakalin ei tur chu an leya police ho chu engma hril du lovin Araf chuan aron khola Vasudai chuan chang du lovin a pasal chu ei tur an hona a pasal chuan ei ngal borborin Vasudai chuan police lamin kan fapa an ron mana terrorist ni thu min hrila sin ti in an hrila haria chuan phua chop vekani kha American journalist pali ka phurlain terrorist lam chuan min on bei thuta ram hnuaya min hruain ti luina hmangin American ho chu min thatira video a an lo cover awang chuan police ne na thonin misual angin min ngai ta ani ti in anu pui chu an rila hel ho chuan min reng renga min soi sakna sa theih ema wang chuan ka ngai thei viau che a nima sela ti thei pakhat ma ka nei lo awangin kumnga chung ka reta ani ti in an rila Vasudai chuan a pasal chu khongai ve hle in haria chuan a chanchin
Nitin chu a hril zela nikhat chu Father Peter ka tong hlau maya ka chanchin zong chu hril fai vekin Father chuan min lo ringa ka ta na mun hreom takata chu min chan chu atumin ruwa manna asiama min chan chu atum lai chuan hel howin ron kapin a thinge dampo ka hreto lo ti chuan kum engemaw zat min khung topa cho min pethalova min soisak thin ba ka hun man mek po ka hrelowa nikhat chu ru asur buan buana ka ta na hmuna ta chu tlan chu adan ngai tu in ka chuak thei lava ni tam tak ke ka local nuwa in hi ka ron thleng thei ta ani ti in an rila vasuda i chuan apasal chu khongai ve hle in hari chuan police lamin ka thu soi an oi don lowa wangin ka din mun hi a beidon thlak tak zeta sin ti in an rila an nu pa a anin biak lai chuan arafa khan vasuda i chu ron kholin hari a chuan khol a lo changa arafa chuan anin nei hun tur ve lo hrilin hari a chu a thin rim viau maya anu pui phone chu pai ngal dain a trap vak vaka a hmanga ile arin in pasal dang nei sana tum ti chu pom har sa ti ve hle in hari ril ru po ana ve tak zet hari chuan police lamin an laman don tho ti in hria in a in petopa anu pui chuan a pasalin thiam lo na pakhat ma anei lo ti hrema se police lam chuan an oi tlat lawa wangin vasuda i chuan ti thei pakhat ma anei lo araf po chuan vasuda i pasal chu alo kirle ti hria in police lamin an man ti chu alo hreve a vasuda i chuan arafa chu mungal vatin a pasal chunga thil thleng zong chu a hril fai veka a tran puina chungenin arafa chuan vasuda i chu lo ringin tran pui antuma politician pakhat chu va hmu in arafa chuan haria chu theinan hian sum engzan nge sen nga yang ti in politician chu tham antuma politician chuan a chu thei lo tur thu hrilin an hmaloka in thlan lo om tura chuan misual haria an man na hmang tangkaya campaign alo tuma arafa chuan kongdang ngai tu in India rama ukil thaber haria tan roisak antuma arafa chuan hotel alei sakpa kha hmu in anung changa wangin ngai dam andila arafa hi misual tak ani big lo ti a hriat khop mai Haria chu kota in lanin anupuya wanga aril ru anat ema wang chuan engma asoi thadu lova vasudai po chuan arafa puina mang chuan apasal chu chan him ve ngei tumin thei top a chu ave a haria chu kota in lan le in thiturin a chung thuan relta ani Commissioner le araf chu in hmu in arafa chuan nga tinge haria hian thiam thu a soidu lovati in anzota commissioner chuan haria hian anupui a hmangai ma bialpa hausa tak anei ti hria in anupui hlimna turani chuan thi mai po a hrelo haria hi kan san him du ani chuan Father Peter kan zon chuwa misual ani lo zi aron finfi anga yang Father Peter chi in haria hi a chan him theyani ti in anrila arafa chuan Father Peter chu zon mu ngei atum bok haria chu tanin lama phurni in athi ni tur angak to dona anupui chuan zuin apasal vandoi lutuk chu akhongai viau maya an re thei ema wang chuan ti thei an nei tlem sia apasal khongai thak ta na trabak chu ti thei anei big lo ani arafa chuan Father Peter chu zongin thil ati thei ema wang chuan azong hungala Father Peter chu helho khan lo ka phlum lovin arafa chuan a statement chu alak saka Father Peter chuan haria chanchin chu soin video in arafa chuan alo cover veka Father chu hosanin vasudai chu a hlotling thu hrilin video chu anthona hmun nuam do hmu in arafa chu an chola pangpar moi tak tak omna chu fangin abe seilo thil arapta rapo bomin kam chu rapfu in arafa chuan ka mei chhmangai ber vasudai pasal nun naka chan thawalom tia nui sangin bom chu apuak zuita ani vasudai chuan araf thina chu lo hreve in angui viau maya mi pahni a hmangai towa wang chuan anun a hreom ve hle
thathum aliam nuwa chuan finfiana thatak kot lamin an hmu taka chuan haria chu chuazalen ni in an in lama a khawngaih vata haria chuan anupui chu zongin alo om ta hau lo mai vasudai chu lo tlambo dain haria chuan a zonghal vata kumhni lai a hmu zolo nu chuan ni khat chu anupui chelo tak chu hmule in azui ru a haria chuan vasudai hnena chuan kabula lo kirle ro kan ina khawngaih ti in an nge na vasudai chuan a theilo thua changin an mania wanga araf thi na kha a hrenga mania nunman chu thabera a hriat awang chuan a pasal chu a kalsana haria chuan chemten en voma se vasudai chu a hodu chuang lova haria beidong chuan engtiklai po in kata ini rengang tia hrilin na chu asanta ani kumsom ni pakhat lai ave nuwa chuan vasudai fapa chuan anu le pa chanchin chu hrevekin atira kan muang khan vasudai chu aborala haria po aril ru chiang to lovin anupui vap chu a thedara anupui thina awang chuan apa ngai thei to lo ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram mang u